Pathian khawngaihna leh a zahngaihna ropui tak avangin thaw leh ni ni hnih August 2022 dam takin kan lo thleng leh ta a, a lawmawm hle mai a, Pathian hnenah kan lawmthu awm sela tin zirtu zawng zawng te inzavaiin Lalpa Isua Krista tho leh a hmingin chibai ka buk cheu a, kan zirlaite intan malsawmna a nih ngei ka beisei a, intan ka tawngtai a ni. Tin, kan zirlai hi zirlai 397na a lo ni ta a. Mathaia ziak bik kan zirna erawh chuan zirlai 16na a ni. Nimin kan zirlaiah khan Baptistu Johana chu Judai ram thlaler a khawsak thinna atangin sanghawng sei hmul puan sinin a kawng savun kawng hrena hrengin a lo lang phut mai, mipui zingah a rawn lang phut mai a ni tih kan sawi tawh kha a ni a. A chaw te pawh khau khuap leh khawizu a ni tih Pathian thuin a sawi a. Tin, Kanaan ram chu khawizu leh hnute tuia luang ram tih a ni a, ramhnuaiah pawh mihringte nun khawchhuahna tur heng Judai tlang ramah te hianin khawizu te, khau khuap te leh ei theih thil a awm ngei a ni ang tih kha a rin theih a. Tichuan chung ramhnuaia awm te ring chuan a awm a, a lo chhuak a, mipui te zingah danglam takin mak takin a rawn inthuam a. Tin, Israel ten kum zali chhung lai zawlnei aw an hriat tawh loh hnua rawn lang a nih avang pawh a ni maithei e, miin an bawr hle a. A rawngbawlna ber chu Messia lo kal tur atana kawng lo siam chu a ni a. A kawng lo siam dan chu mipuite simna baptisma chantir a ni a, chu chu Jordan luiah a kalpui a ni mek a ni a. Messia tana kawng siamtu tura lo kal a nih mek laiin amah chu miten Messia ni tawh mai te pawhin an ring hial a ni. Chutiang khawpa an ngaih ropui leh danglam chu a ni a. A nih leh nih loh zawt turin mi an tir hial a ni tih Johana chuan min hrilh a, Johana bung khat sang 25 ah khan khi an chhuah chhal hial a, Krista tal, Eliza tal, Zawlnei tal chu i nih si loh chuan engati ngei Baptist hrin le an ti a nih kha. Johana erawh chuan a nihna leh a hna a hnathawh fiah takin a lo hrilh a. Kan sawi tawh angin Johana chuan Jordan luiah simna baptisma a kalpui a, chutah chuan mi tam takin an pan a. Tin, Farisai te leh Sadukai te pawh baptisma chang turin an lo kal ve a, chung chu a hmuh chuan, Rul thlah teh u, thinur lo thleng tur hi tlansan turin tuin nge zilh che u? Chutichuan sim hming pu tlakin rah rawh u. Abrahama kan thlah tu a nia lawm tiin inngaihtuah suh u. Pathianin heng lung te hi Abrahama thla a dintir thei e ka tih cheu hi. Tuna pangin thing bul tinah hreipui an dah ta, chutichuan thing tin rah tha a rah lo apiang an kit a, meiah an paih thin. Kei zawng insimna turin tuin ka baptis thin cheu a, nimahsela ka hnunga lo kal tur chu keimah aiin a ropui zawk a, a pheikhawk keng tlak pawh ka ni lo ve. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u. A kutin a sisep a keng a, a hruih a zap fai hliau ang a, zemah chuan a buh a khung ang, a si erawh chu mei mit thei lovin a hal ral ang, a ti a, tih hi vawiin kan zirlaia kan hmuh a ni a. Farisai te leh Sadukai te tih chungchang hi an thlir ila. Baptistu Johana chuan Farisai te leh Sadukai te baptisma chang tura lo kal a hmuh chuan Johana chuan, Rul thlah teh u, thin ur lo thleng tur hi tlansan turin tuin nge zilh che u? a lo ti a. Midang tam tak hetah hian a lo baptist tawh a, chutih laia anni lo thleng ve hetia a lo ti phiar phiar mai hi a danglam hle mai a, mipui te kha chu i he lovin a lo baptist mai ni tur a ni a, an ni erawh chu a lo charge nasa hle a ni. Heta rul thlah teh u tih hi Evi leh Adama te rul ina an thlem thluk atanga suala awm, suala tlu an nih takna lam ni lovin an ver vekna thu lam sawina nia rin a ni a. Evi leh Adama thlah nihna lam ni se chuan a Baptist tawh zawng zawng pawh kha rul thlah chu an ni vek tur a ni si a. William Barclay-a chuan thla leh ram ro a kan changa rul leh khawmual kaikuang te mei lak atanga him tuma Baklenga an tlan se thin nena tehkhinin heng hi a sawi niin a ring a. Tin, a sawi zelnaah chuan Johana hi thlaler a khawsa nia, thlaler ro, ram ro tak mai a ro laia rul leh khawmual kai kuang te kha laia awm ve tho si. Mahse, khaw ro lutukin mei an man ta a, chumi rawn kang chu an chuanin a kang ang tih hlau a, an tlan ta dawr dawr mai. Bak lenga rul te pawh an tleng a, an tlan chhia a, khawmual kaikuang leh rannung dang te pawh an tlan chhia ang kha tehkhinin a rilruah chu chu dahin Johana hianin thinur lo thleng tur chu tlansan turin Krista thinur inchunga insualna avanga hremna lo thleng tur tlansan tur chuan tuin nge ti che u tiin an rawn tlan chhia angah a ngai a ni. An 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 zawlnei hnuhnung ber Malakia khan zawlnei Eliza chu in hnenah ka rawn tir ang, ani chuan pa leh fate inkarah inrem lehna a thlen tir ang. Chuti a nih loh chuan ka lo kal anga an chhia in lei hi ka ngaisa dang e. A lo ti kha a nia, Malakia Bungli changa leh changrukah khan he Pathian ngaisakna lo thleng tur tlansan tum angah hian a tlansan tum anga ngai hian a lo sawi niin an ngai a ni. Abrahama kan thlahtu a nia lawm tih kha Luka bung sarih chang sawmthumah kan hmu a. Farisai te leh dan hretute erawh chu a hnena baptisma lo chang tawh an ni ve lo va. Anmahni tan Pathianin rem a ruat sak kha an duh lo tih kan hmu a. Chuti nih chuan Johana baptisma chang tura an lo kal hi Johana'n a lo tih dan atang hian an chang duh ta lo a nih a rinawm. Heng Farisai te leh Sadukai te, dan hremi te ho hianin Johana'n a lo tih phiar phiar tak avang hian an chang ta lo a niang. Chuti ni lo sela Luka bung sarih chang sawmthumah Johana baptisma chang tawh an ni ve lo tih hi a awm kherin a rinawm lo va, an chang lo a tihna a ni. Johana hian Farisai te leh dan hretu Sadukai te chu a hre chiang em em a. Sadukai te chu Pathian awm ring lo aia tlema tha deuh chauh a ngaih an ni a. A chhan chu vantirhkoh awm an ring lo va, Thlarau an ring lo va, mithi thawh lehna pawh an ring lo bawk a. Farisaite pawh Juda mipuite zing atanga inla hranga thianghlim leh fel bik, dik bik a inngai pawl dik lohna tam tak nei si, an rorelna an tih dik a an tih dik loh thin avang pawha hremna pumpelh reng reng lo tur, hremna tam tak tuar thei tura ngaihte an ni a. Insualna leh dik lohna avanga inchunga Pathian thinurna lo thleng tur chu tlansan turin tuin nge hrilh cheu leh le? Sim hming pu tlakin rah rawh u, a lo ti a nih kha. Sim si lova mipui pawm tur tawk chauha chan ve tum ni angin Johana hianin a lo hmu a ni. Chu chu a dik pawh a dik maithei a ni. Chumi avang chuan hetiang hian Johana hian a lo ti ni ngeiin a lang a. Anni hi chuan an sual sual ni pawhin an inhre lo aniang, an sualna leh an dik lohna ah kha an ngaihtuah kher lo ang. Juda kan nia, Abrahama thlah te kan nia, hei Farisai kan nia emaw Sadukai kan nia tih emaw kha an ni ngaihtuahna chuan a awm ringawt tihna a ni a. Tin, sawi tawh ang khan Sadukai te phei chu thlarau ring lo an nia, mithi thawh lehna pawh ring lo an nia, vantirhkoh pawh ring lo an ni tawp a. Chuvang chuan chung zawng zawng chu sim si lova an nih dan ang anga baptisma rawn chan ve an tum ringawt kha Johana hianin anmahni lo hre chiang siin chung duh lo chuan a lo ti phiar phiar niin a lang a, chumi avang chuan an chang ta lo ni ngei tur a ni. Heng mite hian Abrahama hi an chhuang em em mai a, Abrahama thlah an nih phawt chuan an lungawi tawk a ni, chuvang chuan sim ngai turah an inngai lo an ti a ni. Abrahama chu hremhmun gate ah a lo thu ang a, hremhmuna kal tur te chu a lo en dik vek ang a, Juda mite chu Juda an nih vangin hremhmuna tla lo turin a lo dang zel dawn a ni, an ti a ni. Chu chauh pawh chu a ni lova, Abrahama thlah an nih avangin tuipuia lawngah pawh him taka kal thei turah, zin thei turah an inngai vek a. Abrahama avangin leiah rua sur a, Abrahama avangin Mosia chu vanah a lut a, dan pawh a dawng a ni. Abrahama avangin Davida tawngtaina chu chhan a ni a, misualte sualna pawh Abrahama avangin ngaihdamin a awm, an ti a ni. Chutiang khawp chuan Abrahama thlah nihna hi an ngai ropuiin an dah sang a. Chumi avang chuan Johana hian heng an rin dan hi hriain Farisaite leh Sadukaite chu Abrahama kan thlahtu a nia lawm tiin in ngaihtuah suh u. Pathianin heng lungte hi Abrahama thlah ah a din thei asin, a ti a ni. In tih tur chu sim hming pu tlaka rah a ni. Khang in nihna zawng zawng sim si lova baptisma rawn chan ve tum rih ngawt hi, hei hi chu simna baptisma a ni e, tiin a lo hriattir a ni. Lal Isua tana kawng lo siam a, a lo baptist tu a nih avang khan chung chu a lo charge na a ni. Abrahama thlah in nih avanga thiam chan tum ringawt lovin sim hming pu tlaka nangmahni ngei in rah a ngai a tihna a nih chu. Chuan heng lung te hi a tih hi. Johanan heng lung te hi a tih hi Jordan lui kama tiau lung te chu a ni mai thei e. Pathianin heng lung te heng lung zawng zawng te pawh hi Abrahama thla a din thei vek asin. Nangni Abrahama thlah nih vanga sual sim pawh ngai lo a, in ngai turin ni hlein em? a tiin a lo ti a ni thei a. Tin, chuti lo zawng chuan Zentel te sawina pawh a ni thei bawk a. Pathian chuan Zentel te pawh Zentel te Juda ten engamaha an ngaih loh te pawh hi Abrahama thlah ah a din thei asin. Rinna a thlah te a siam thei a ni a tihna a ni mai thei a. Rinna a thlah Abrahama thlah ah te min siam ta reng hi a ni a. Paula phei chuan tisa a thlah te chu Abrahama thlah te an ni lo va, rinna a fa te zawk chu chu ngei chu Abrahama thlah te an ni a ti hial a nih kha. Galatia bung thum chang sarih leh Rom bung kua chang riat ah khan en ta ila. Thing bul tinah hreipui hei hi kawng hnihin ngaihtuah theih a ni a. Juda te chu an sualna avanga kih mai tur an ni ta a. Anmahni kittu tur Rom sorkar chuan hreipuiin a tin mek a ni tihna a ni thei a. Tin, chutih laiin Lal Isua chu mi sual zawng zawng sim lo te kittu tur chu a ni a, a thu chu hreipui ang niin miin aw mitin te chuan anmahni sual mawh an phur dawn a, sim lo te chu Krista thu chuan kitin hremhmunah a paih dawn a ni a tihna a ni thei ang. Thlarau Thianghlim Baptisma Johana chuan Kei zawng insimna turin tuin ka baptis hrin cheu a, nimahsela ka hnung a lo kal tur chu keimah aina ropui zawk daih a, a pheikhawk keng tlak pawh ka ni lo e. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang cheu, a ti a ni. Sawi tawh angin Johana hian a hnung a lo kal tur Isua Krista tan kawng a lo siam mai a ni a. Ani chuan Thlarau Thianghlim chu Isua chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang cheu, a ti a. Thlarau Thianghlim chuan a mite a chhinchhiah anga mei chuan an sual a kang fai dawn tihna a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim leh mei hi an thawk dun a, hei hi a pawimawh em em a ni. Lal Isua Thlarau Thianghlim tin Thlarau Thianghlim mei, mei angin a kang fai anga Thlarau Thianghlim chuan a mite chu a chhinchhiahin a awm chilh anga chenpui anga a kaihruai dawn a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim baptisma a tih chu a ni a. A hma mi chu tui baptisma a nia chu chu Johanan Lal Isua tana kawng a lo siamna a ni kan tih tawh kha. A kutin a sisep a keng a, sisep chu thlangra te a ni mai a, chu chu buh zah faina atan Mizote pawhin kan hmang thin a ni a, ruihzawla buh vum chu kan ke in kan han pir kang uai uai a, chu chu sisepin kan lo zap a, a si chu a leng chuai chuai thin. Chutiang chuan Lal Isua chuan a sisep kenga amah ring lotute chu zap leng chuai chuai tur angin Johana hian a ngaihtuah a ni. Chutih laiin a buh tak zah len ve theih loh te chu a zemah a khung anga, a tak te chu a zemah a khung anga, chunga zah len a buh si te erawh chu mei mit thei lo, hrem hmun meiin a hal ral dawn a ni, a ti a ni. Chu hremna chu pumpelh tumin Tum a pumpelh tum angin Farisaite leh Sadukaite chu Johana hian a sawi a, an sualte sim si lova mipuiten an hriatthiam tur leh an pawm theih tura Johana baptisma rawn chan tum ve ngawt angin a lo hmu a niin a lang a ni. Chuvang chuan sim hming pu tlakin rah rawh u a lo ti ta a ni. Tunlai thleng pawh hian Kohhrana tel tam tak chu sim suang si lo, an sual sim chuang si lova, Kohhrana tel tin baptisma te pawh chang tin Kohhran dan zawmna te pawh thutiam te pawh la. Chutiang chuan, chutiang ang mite hnenah chuan Johana hianin rawn sawi ve leh ta sela chuan, In sim loh chuan khang kha eng tihna mah ni chuang lo, sim hming pu tlakin rah ula, sim rawh u, in sualte sim zet rawh u, tiin a lo ti ngei ang. Chuvang chuan kan tunlai hunah pawh hian sim, sual sim hi a pawimawh em em a, sual sim awmzia chu sual huat tihna a ni. Lalpana thu malmin sawmsak rawh se. Amen.